Channel Mizo thlirtu zawng zawng te Pathian hmingin chibai kan buk cheu a, hei kum 2025 atana Sabbath School zirlai quarter tawp ber quarter lina October, November leh December thla kan zirlai zir tur kan han zir dawn a, tichuan quarter hmasa lamah khanin heti laiah hianin Pastor RL Ramnghaka, Pu Alexander a te leh Pu Lalchhandama te leh nula nula Muanzawi leh nula Duati khang ho khanin enlawkna a rawn kai hruai thin a. Tun tumah ve thung erawh hi chuanin hei kei Pastor Lalmuansanga Khiangte leh Pastor Lalrohlua Fan Ai, hei Sabbath School and Personal Ministries Director leh Pastor R Lalramnghaka kan pathum hianin tun quarter chu kan rawn zirtir ve leh thung dawn a, enlawkna hi kan rawn kai hruai dawn a. Tichuan hei zirlaiah te hriat thiam loh palh te emaw eng emaw han han zawhna te kan neih duh chuanin hei ka bula thu Pastor Lalrohlua Fan ah hi engtik lai pawn a biak pawh theih ang tin keini pawh Pastor Ramnghaka nen hian biak pawh theih reng kan ni dawn a, hetiangah khanin eng emaw zawhna han zawh belh duh emaw te awm chuanin kan inhawng reng a ni tih te pawh kha lo hre ve hrim hrim ula tha in ka hria a. Chutih rual chuanin tun kan en lawkna pawh hian kan sawi famkim vek thei dawn lo a, a zirlai pawimawh zual deuh ho kha kan rawn hrut deuh zar zar dawn a, khatiangah khanin a zirlai ah a bikin hei a tirah hi chuanin a enge zawhna awm te hi hriatthiam hi a har thin khawp mai a, member te leh layman ten enge zawhna kan ei hi han hriat nghal hi har khawp mai a, chutih rual chuan han zir han zir hian han sawi ho hian a rawn lang ve thin a, khatiangah te pawh khan hriat fiah loh te awm a nih chuan in contact thei reng a ni tih te pawh kan sawi ang a, awle Joshua bu tuna zirlai kan zir tura hi a ziaktu hi Barna Magyarosi tih a ni a, amah hi hei kan zirlai buna rawn sawi dan chuan Inter-European Division-a Executive Secretary ni lai a ni a, tin he division hnuai awm Biblical Research Committee-ah Chairman a ni bek bawk a ni tih kha kan hmu a, mi thiam tak a ni ngei dawn a ni tih kha a chiang a. Tin, Romania rama Adventist University-ah Theology zirtirtu leh President te pawh a lo ni tawh a ni tih kha an rawn sawi a. Chumi nih chuan he pa hi a ziaktu pa hi mi thiam tak a ni tih kha a chiang reng mai a. Chutih rual chuan Sabbath School zirlai kan zir tan hma kan sawi duh chu Sabbath School zirlai hi mi pakhatin a ama awm hawp thu ringawt hi a tel ngai lo a, Kohhran ina kan pawm tlan theih tur thil leh Kohhran ina thutlukna kan nei tawng hi a rawn hrut zar zar a ni tih kha hrethiam ila thain ka hria. Chuvang chuan keimah eng nge ni ama mimal ngaihdan ni lovin Kohhran anga kan pawm dan zel hi a rawn hrut dawn a. Chuvang chuan Sabbath School zirlai inziak te hi chu a him tawk a ni. Uluk taka committee ina a lo hrual leh nawn leh a ni tih te pawh kha hrethiam ila a tha in ka ring a ni. Awle, Joshua bu kan zir hmain tawi tein hei thiante tawng ve hma hian Joshua bu chungchang hi kan sawi lawk ang a. Joshua bu kan tih hi A ziaktu hi Joshua niin ngaih a ni a, a chhan chu Joshua bunga chang khatah khan Jordan heti laia Jordan lui an han kan lai khanin second person angin a sawi lo a ni, first person angin kan maw kan kan ho a tih ang khan a rawn sawi ta. Chumi awmzia chu he lehkhabu ziaktu Joshua bu, Bible-a Joshua bu hi a ziaktu hi khati laia Experience nei ngei Jordan lui kan ngei kha a nih a rinawm ta a ni. Chumi ni vang chuanin Joshua a nih hi a rinawm a, tin, chu bakah chuanin a lehkhabu hrang hrang kan han en hian khati lai hmunah khan cheng ve ngei a ziaktu hian hla tak atanga va hmu ni lovin ka kan khatiang zel kha a hman avang khan Joshua ziak emaw a nih loh pawn khalai cheng ngei kha a nih a rinawm a. Chutih rual chuanin i zawhna an neih thin a chu mi tam zawkin a Joshua pung 24 ah khanin Joshua thih thu kha rawn ziak lang ve bawk si a. Chuvang chuan mahni thih thu han ziak ngawt thu kha chu a awm si lo a. Ka mi nih tak avang khan Mosia lehkhabu te ah pawh Mosia'n a thih thu rawn lang ang bawk khan Joshua ah pawh hian Joshua ziak a nih ringhleltu te chuan heti lai hi an rawn sawi thin a. Chutih rual chuanin E, Joshua ziaka hi mi pahnih ina an ziak a tawp lamah hi amah hre chiang tak tu, ama hnuai ziaktu scribe kan tih ang chi khanin a thih thu hi chu a hnua a rawn bel leh a nih a rinawm a ni tih kha ziak mi tam tak leh a zir mi ten an sawi a ni. Chutih rual chuan zir dan a tam a, thlir dan hrang hrang a tam a, chutih rual chuan Joshua ziak hi kan pawm dan kohhran ang pawhin kan pawm dan chu ni tih te pawh kha hre ve hrim hrim ila, chutih rual chuan a tawp lamah hi chu amah hnuaia ziaktu ina a rawn Thual nawn leh a nih kha a hnuah a rawn dah leh a nih kha a rinawm a. Tichuan, Joshua bu hrim hrima hi a tir lam bung khat kan han en khan leadership hruaitu nihna an inhlanchhawn kan hmu a. Tichuan, bung hnih chhoah khan bung 12 thleng khan Kanaan hmun hrang hrang an hneh chhoh dan Jeriko te, tin chu bakah Kanaan ram hrang hrang an hneh dan te leh lal hrang hrang an hneh dan te kan hmu leh ta. Chuan bung 13 atang khan hnam te hnena ram insem darh kha kan hmu leh ta a ni, bung 13 atanga bung 22 inkarah khan. Tichuan bung 23 atanga bung 24 hian Joshua hun tawp lam te leh mipui te hnena thu tawp a sawi vel kha kan hmu ve leh ta a ni. Tichuan vawiin zirlaiah ve thung erawh hi chuanin zirlai pakhatnaah hianin hlawhtlina chang tura tih ngai te tih thupui kan hmu a. Tah chuan a bik takin heti laiah hianin eng nge ni Pathian Joshua bu hi indona bu emaw, heti lai ral dona bu emaw ringawt ti tawk an awm thin a, mahse kan lehkha kan zirlai bu rawn ziaktu hi chuan rina avang khawngaihna chhandam leh Pathian khawngaihna rawn intarlanna bu ni rawn ti mauh mai a, khang te pawh kha hei ka bula thu ten an la rawn sawi dawn chauh a, tah chuan zirlai kan rawn lut tan dawn tawh ang a, heti lai zirlai kan rawn luh a. Sabbath chawhnu te leh Sunday chhoah te khan Mosia thar tih te leh Israel fatena Jordan lui an kan chungchang te khan an hmu chho ta. Khami bikah khanin ei kan Sabbath School Director Pastor Lalrohlua Fan ah hian khami ah khan eng zirlai nge zirchhuah tur kan neih te bul rawn tan sela tiin kan sawm anga tichuan a remchang danin kan rawn insawi chhuak tawh mai dawn a ni. Le Mosia kha Pathianin Israel fate hruai chhuak tur atana a thlan a ni a. Kan hriat theuh angin thil tihsual a nei avangin bawhchhiatna eng emaw te a nei avang khanin Kanaan ram a luh ve phalsak a ni ta lo a ni. Chumi a nih avang chuan Pathianin amah thlaktu tur a ruat a. Heta amah thlaktu tur a ruatah hian a remchang apiang ti mai lovin Mosia rawngbawltu a hruihruai, a kaiza vengtu lo ni reng thin a kha. Kawng engkimah Sinai tlanga a lawn pawh a lawn pui ve a, Mosia awmna hmun han kalna hmun erawh chu thleng ve chiah lo mahse lang. Tah chuan khalaia tlang bul hrutah te maw lo nghak a khatianga i rinawm tak kha Pathian in Pathian kaihhruaina in Mosia khan Joshua kha amah thlak turin a thlang tlat mai a ni. Tin chu mai chu ni lova Joshua hi tunge a ni tih kan hriat chian duh chuan Kanaan ram an enthlak dawn a, Enthla tura an intirh mi pahnih rinawm ta te zinga mi mi pakhat pakhat zawk kha nia Joshua, mi rinawm, dikna ngaina mi, mi huaisen, tin Pathian rawngbawltute zah leh ngaina tak mai mi a ni a, tin Pathian thu a ni dawn phawt chuan rinawm taka ding ngat ngam mi kha a ni a, chu chu Pathianin Mosia kal tlanga amah thlaktu tur atana a thlan pawh kha a ni a. Chuvang chuanin he Joshua chanchin kan zir turah pawh hian a ropui hlein ka hria. Hemi ah hian kan zir lan tel duh chu engvangin nge Joshua kha thlan a nih kan tih chuanin hruaitu tha ni tur chuan zuitu tha nih hmasa ka ngai a ni a tih thu fing hian sawi thin a ni. Chutiang chiah chuan Joshua kha rinawm taka Mosia zui ngat ngattu A chak lohna leh a din lohna te kawng engkimah hrethiam hriatthiampuitu leh Mosia dawmkanga pui ngar ngartu a nihna kha hruaitu, amah thlaktu ni tur atana thlan atana a qualify na pawimawh tak pawh niin a lang a ni. Pawimawh hle mai. Khami laiah chinah khanin helai kan zirlai hianin A thupuiah khan Mosia thar tih a rawn hmang kher ta a. Tichuan ngatinge Joshua kha Mosia thar tia koh a nihna chhanah kha tawitein a tumaw zawk zawk khan kan sawi lawk thei ang. Lah hianin Pathian thu chuanin Mosia hnenah khanin ka chhiahhlawh Mosia ang hi zawlnei ka la siam sak ang che u tiin thutiam a lo siam tawh a. Chumi lo thlenna chu kawng hnihin a sawi thei ang a, pakhatnaah chuanin Mosia lo thlak tura a hnate hlen chhuak zo vek tura Joshua a kohna kha a ni a. Hetah hian Mosia hna kha a hau tak em em mai a, mahse fulfill in a la awm miah lo va, a hau tak ber lai ni awm eng aw tih te ka ngaihtuah a, khatianga kum 40 zet mai I ram pawh la nei ngai lo, in pawh nei ngai lo vak vai a, khatia an awm hnuah i ram an han lut anga inrelbawlna fel tak mai han kalpui a, khatiang an awm khanin rorelna kha a harsa viau mai thei, ram semna pawh kha khami hna kherh tak mai hlen chhuak thei tur khanin Joshua kha Mosia ang chiah khanin Pathianin a lo ruat lawk tawh a ni. Chu chu ni hnuhnung atan pawh hianin Isua ngei mai kha zawl nei Mosia anga Pathianin a a biak thin a thu awih em em mai van atanga a tirh Isua kha a rawn awm dawn ni tih kha kan lo hmu tel thei bawk awm e. Tah hian tawngkam tawi te han sawi belh kan duh chu engvang nge Mosia thar tih kher a nih kan tih chuanin Mosia kha Israel fate hruai chhuaktu a ni a, Kanaan ram hruai thlengtu tur a ni a. Kanaan ram hruai thlen hma khan Mosia khan a lo peih lo san dawn ta si a, chuvang chuanin Mosia thlaktu tur chu Mosia thar ni a ngai ta a ni. Chuvang chuan Mosia thuchah ken ang chiah, Mosia zirtirna ang chiah kaltlang puitu tur kha a nih avangin Mosia thar ti niin a lang a ni. A, ka lai kha a fiah khawpin ka hria. Heti laiah kan zilai pawh khanin a rawn sawi chu, Joshua hian Mosia hnena Pathian a pek tawh hna a rawn thawk zo dawn a, chuvang chuan Mosia thar a ni tihna a ni tih kha a rawn hmang ta a. Tin, heti lai hian kan rawn sawi ve duh chu, Joshua bu kan en chuan Joshua bu tir lamah khanin Joshua khan amah ai khan Mosia kha a rawn tar lang tam zawk a ni. Chuvang chuan a pu a hnung a lo zui tawh thin a kha a zah hle a, a ngaisang hle a, eng nge ni, anmah an pahnih khan an inkar an inlei chin a a tha hle a ni tih kha a chiang reng a ni ka ti a ni. Chuvang chuan helai zirlai zir tur kan neih chu hei hruaitu kan ni ta a, hruaitu a thlan te kan nih hianin mi tam tak chuan Hruaitu thlan an nih hianin an hma muihuai lo kal tawh te hi han sel deuh mai emaw, han nau deuh mai hi in ching thin a. Amaherawh chu Pathian atang hi chuanin kan hma a mihuai kal ta te, hruaitu lo ni hmasa tawh zawk te sut leh pal zara tel ve nge ni vawiini thleng thei kan ni tih hi intheihnghilh lo a tha in ka hria. Tin, Tunlaiah hrim hrim pawh hian entirah Paula te kan tel ta Kohhranah pawh a thalai Paula te, a nu ho Paula te, a pa Paula te hruaitu kan lo ni ta a. Hetiang hian inzir tawn lai ka ti deuh mai a chu hruaitu thar kan rawn ni chiat kan hma a lo ni tawh te sawi chhe mai lovin anmahni zauhna kha humhim sak ila. Chuti rual chiah chuan a hlui lo ni tawh pawh hian a thar lo ni ta a te hei va sawi chhiat mai hi awlh em em mai a ni. Fiam chuan an sawi chhiat tlem khan sawi zau hlek ang a. I eng nge ni, vawikhat chu rawngbawltu pakhat hi, pastor pakhat hi a awmna kohhran te khan an ngai zui em em mai ni. Tichuan an rawn phone thin a, chanchin kha an rawn hrilh thin a, ah chumi tum chuanin khami chungchang kha hei kan executive secretary thin Upa Lalnilawma Kawlni te nen awm lai khan an sawi chhuak a, chumi tuma ah Upa Lalnilawmana a thurawn kha tha riau hian ka hria. An ngai viau che ni maithei a, mahse tuna awm an duh lo deuh hi a chhuah dawnah chuan an ngai ve leh dawn tho a, chuvang chuan va be pawp lutuk suh a ti. Ka ngaihtuah a dik riau dawnin ka hria tiangah khan hruaitu hlui leh thar te hian kan inkar gap awm hi kan dawh zawm thei a ni. Mawhphurhna kan nei ve vein ka hria, chu chu zirlai heti lai hian kan zirlai bu chuan a sawi miah lo na a, vawiin zirlai kan zir tur kan neih niin ka hria. Tin, thangthar te hianin Upa zawk te hi an ni kha chu an maw lutuk a, an hriatna zim lutuk han ti mai te kan cheng an ni lo. An ni hunlai knowledge leh kei vawiini knowledge chu inang lo ang mahse an ni hruaina zara vawiini thleng kan ni tih hi khawvel thil tak pawhin tisa tak pawhin theihnghilh loh fo hi a thain ka hria. Tin, pakhat ka lai khanin hruaitu hlui hun laia thil tih theih miah loh, rem miah lo kha awm ve ni hunin a lo A permit lo. A permit lo a tih a phuar bet tlat khawm a. Mahse hun a lo kal a, khatah khan thil remchang kha a lo inhawng ve leh ta. Khata thil remchang leh ropui zawk tih theihna hun a lo inhawn avanga hruaitu hlui te aia ropui zawk han nih kha i nih tum te inchhal te hi thil tih chi ni miah lova. Hei tunah te pawh thil ropui tak tak te pawh a hma mi ai nasa pawn kan kan tiang kan rawngbawlnah hian. Mahse a ropui ber zawk chu kan hotu ten i Hetah conference a an rawn hlan chho tan tir te kha a ropui em em zawk a ni. Tunah chuan kan conference chu a ropui viau tawh, mahse conference hei eng nge ni tlabal ve taka an rawn hlanna te pawh kha a ropui zawk dawn ni tih kha kan sawi duh a. Tin khalah khan han sawi zawm duh ka neih chu i Pathian thil tih ah vek hianin kan lo innghat tih hi a chiang em em mai ni. Nichina kan hruaituina kan moderator ina a sawi tak ang khanin I Joshua bu tih hi indona ni lovin Pathianina tlanna a lo min lo ruahman sak sawi chhuahna a ni a. Hetah pawhin thawhtan zir lai khan kal ula, la ula, sim ula tih kha, sim ula tih kha a ni a. Chu chu Pathianina thil min tihsakah hianin kan tih ve tur a awm a, amaherawhchu khata kan tih ve tur awm avanga. Keimahni tih liau liau vang a nei kha kan ni chuang miah lo a ni. Helaiah hianin Israel fate kha Pathianin nasa takin a kaihruai a, an han sawi dan hmang chuanin kha mi hun laia ram ropui em em mai khawvel ram zawng zawng zinga ropui ber Aigupta pawhin a a va lak ve theih miah loh Kanaan ram kha awm an chu chu Pathianin Israel fate hnenah khan a pe tlat mai ni. Chuvang chuan Jordan lui kha kan rawh u a ti ta a ni. Jordan lui kan dawn chuan tih tur tam tak a awm a, an tih theih rual loh. Chu chu Pathian chhandamna nen hian a in a inang chiah chiah bawk a ni. Kan tih theih rual loh min tih tir theihna Pathian thil tih theihna kha Pathianin keimahni ah a dah a. Tichuanin la ula a ti leh ta nih chu. Hetah hianin ram va lak tur, an va neih tur kha awm a, chungte chu mina an awp sa vek, engkim an lo siam sa vek, khuan lo din sa vek, huan an siam sa vek, engkim mai te kha a ni. Chung va la tur chuan an kulh ropui tak tak mai te va la tur khanin Pathian rin a ngai a, He Pathianin min pe tawh lawm tih ringawtin anmahni kha a inthlah dah thiang lo va, Pathianin anmahniah khan hlen chhuah tur thu awihna anmahni a enkawlna khan zawng zawng hre chunga rinna nena va thawk chhuak tur an ni tlat mai ni. Vawiinah pawh hian kan rinna nen pawh hian tehkhin theih viau awm e. Pathianah kan rinna, Pathian kan thawhpuina, a thu kan awihna hianin ram kan la ang a, tichuanin chung kan ram lakte chu kan kan insem ang a, a malsawmna te chu kan dawng dawn a ni. Kan chhandamna nen pawh hian heng an ram lakna zawng zawng te, Jordan lui an kanna te, an rawngbawlna zawng zawng te pawh hi a in ang em em a, a in zul em em a ni tih kha kan sawi chhunzawm a ni chu. Kan tlemte han sawi ber kan duh chu khan ula a ti a, Pathianin tih tur a pe ve a ni. Pathian ropuina puan chhuahna tur atan leh kan rinna puan chhuahna tur atan hianin Pathian in min pek tawh sa kha va hmang tangkai tur chuanin keimahni kha kan kal chhuah ve a ngai ta, kan tih ve tur a awm a ni. Tin chuan va la ula a tia lak chu enge ngaihna kan tih chuanin kha lai an chan tur kha ram ruak a ni lo a, kulh nei tha tak mai mi pawhin an ram sawrkar lian pui pui pawhin ram ropui tak tak pawhin an hneh mai thei loh inbun nghet sa kha a nia, chumi chu va lak a ngai tlat mai ni. Tin chumi dawt leh atanah chuan sem ula a tia, engatinge sem tur a tih kan tih chuanin Mihring hian hamthatna kan chan tawh chuanin intihbuai awl tak a ni. Chah chuan fel taka ruahman turin a duh bawk a ni. Tin khang zawng zawng kha va chen a, theirah te leh in building tha tha te va chen ringawt tur khan a ti lo. A tawp ber atan chuanin Pathianin a ko chhuah chhan a chu rawngbâwl turin a ko a ni. Israel fate kha rawngbâwl turin a ko a ni. Kha hmunah khan an inbun ang a, malsawmna tinreng tisa leh thlarauah an dawng ang a, chu mi malsawmna an dawn atang chuan an chheh vela miten hnenah Pathian thutak puang chhuak tur leh eng chhuak tur atan Pathianin a koh a nih vangin kha kha a pawimawh em em a ni tih kha kan sawi lang tel ve a ni chu. Khalai bik kha uluk leh zualin han en lawk ila thain ka hria. A chhan chu hei hi Rinna ah, Pathian kan rinna ah hianin thil pawimawh em em mai chu pakhatna chuan Pathianin a min koh kha ngai ta a ni. Tin, a dang leh chuan a lo chhang lettu kan awm a ngai ta a. Chutah chuan Pathian leh mihring inkara rinna ah hrim hrim hian heti laia Josua bung khatna leh bung hnihna chhovina Pathianin a kaihhruai dan leh Kristian nuna kan zin kawng hi a in parallel tlat mai a ni, a in ang em em mai a ni. Chutah tak chuanin Zawhna kan neih tak ka chu Pathian hian mihringte tel loin a rawngbawlna hnai a thawk thei em? A thawk thei ti ta ila mihringte tel loin a thawk thei ti ta ila a nih leh mihringten enge tangkaina kan nei ang? A nih leh a thawk thei emaw a thawk thei a engah pawh kha lo ni ta sela ka ti laiah kha Pathian rawngbawlna atan leh he chhandamna atana mihringte kan pawimawh vena leh Kan pawimawh ve lohna dan laia kha tawi tein ka lai kha chilh zui lawk ang u hmiang a pawimawh riau in ka hria ka lai kha. Le, ka sawi chak khawp mai a, engati nge mihring te kutah khan a dah a pek tawh sa amahna ama hneh sak zel a ni bawk a, mahse anmahniin an tih ve tur. Chanvo kha a pek nachhan nia lang a chu Israel fate khan hlim takin lawm taka an luah theihna tur atan hnehna chunga lawmna kha an chan ve tur atan Pathianin an va kal chhuah a, hlawhtlinna an lo chan vena kha an lawmna tur atan a ti a ni. Chutiang chi chuan vawinia pawhin Lalpan rawngbawl tur atana min lo tih vena chhan a hi kan tel lovin Pathianin rawng a bawl zo thei lo lam lam ni lovin nang leh keiin rawngbawl tura kan feh chhuah vena ah hianin kan thlarau nun chawi kanna tur tan Lalpan kha kha chanvo min pek ve chhan niin a lang a, chu chu kan sawi lang duh a ni chu. Bible history ah hianin zawhna pawimawh tak mai han chhan ang khan Pathian chu engkim ti thei chu ni teh meuh mai khawvel lei leh van te, tuifinriat te leh hetah arsi zawng zawng te pawh hi a siam vek thei a. Amaherawh chu Bible history kan chhiar hianin mihring te nena thawk ho lo hian thil hi vawi khat mah hi a ti ngai tlat lo thung erawh hi chu mak deuh a ni. Chu chu ni china Pawlua sawi tak ang khanin mihring te kan hlim ve na turin tih chanvo kan nei ve na turin a nia. Thil reng reng chu kan tel ve lohna hi chu nuam hi kan ti miah lo tak tak. Hemi AY program kan tih te, thalai program, eng nge ni, Men's Ministries program, Women Ministries program, Children Ministries, Sabbath Sikul tih velah te hianin ih a nuam lai ber chu kan zavaia kan tel ve na a lo nih hianin a nuam chauh a. Kan tel ve lohna mi thil tih veknaah hi chuanin ih thil hi a nuam lo A nuam lova, kan tel rei peih bawk lova, hei hi Pathian malsawmna ropui tak mai kan chan theihna tur atan Pathianin kan chanpuala a dah ve hi malsawmna tak meuh meuh a ni. Umm. A tlawm hle mai. Han sawi thui viau pawh chuan awmna kha lai kan cham rei chuan a dang kha la awm bawk si a. Engpawh ni sela, tlem han sawn leh hlik ta ila, Kanaan ram an va luh khan Pathian khanin Ka pe ang che u tih te kan hmu a, chutih rual chuan ka pe fel vek tawh te a ti leh lawih bawk sia. Chuan a tih lamah khan ram kha tawi te an lut a, an la lut vek lo a ni tih te pawh kha a pi a bikin Joshua bung khat bung hnih chho velah hi chuan khati lai Kanaan ram a tir te chauh khan la luh a ni. Ram han lak tak tak chho chu hetah bung 12 chho thleng indona heti lai an hneh chho kha rawn lang chho chauh ta a. Tah chuanin heti laiah hian Pathian Zilai hi kan chhiar lawk a, Joshua bungkhat chang thuma thumal hman pe tih hi thil thleng fel tawh sawina a ni ve thung. Awmzia chu Kanaan ram hi Israel mite hnenah pek fel vek tawh a ni tihna a ni. Chutiang thilte titu Pathian a nih reng reng chuan puan a nih rualin a lo thleng nghal nia ngaih a ni thin. Ama thua a thutiam kan hmuh te a dika a chian em bawk avangin a taka lo thleng tawh ni reng angin kan ring ngam thei ta reng a ni tih kan hmu ta a ni. Khatah tak khan Pathian thutiam rochuntute kan ni a, Pathian thu anga awmte kan nih hian khalaia eng mi hlawhna nge kan hmuh a, khatilai khan eng zirlai nge vawiin mite hian zirlai zir theih kan neih tih kha a inchip leh lawk ang u hmiang khalai te kha. Teh a sawi chak awm khawp mai a, pe fel vek tawh angin a chang a, mahse a hrilh a, chutih rual chuanin la pek tur ang deuh te pawn a sawi bawk si a ni. Chu chu eng nge ni awmzia kan tih chuanin Entir nan sorkar atangin tanpuina kan lo dawng dawn ta, kan hming a chuang tawh a. Tah chuanin chumi lo hmang tangkai tur chuanin va dawn a ngai ta a ni. Va lak a ngai ta a. Chutiang chiah chuanin Pathian chuanin kha Kanaan ram kha a pe fel vek tawh a ni. A sorkar office kalphung angin lo ti ta ila, a lehkha lamah chuan ziah fel a ni tawh a. Mahse a neitu tak khan a dawnna tur atang khan a kal chhuah ve leh ngai a, chu chu laiah hianin pe tawh anga lang si kha mahse a ta tak tak ni tur chuan a va lak a, a va nei kha ngai ta a, chu chu niin ka hria a. Chuvang chuanin Joshua hoa Kanaan ram an han lut tur khan, an han lut tur khan Pathianin a pe vek tawh, i rah chin apiang chu i ram a ni zel ang a ti a, a hrilh vek tawh hnuah khan kha an rah chin apiang an ram a nih theih tak tak na tur tan chuan va rah a ngai a ni. Rinna. Rinna nena va rah chat chat kha a ngai ta a, chu chu i an rah loh kha chuan an ta ni thei lo. Pe ringawt mah se lang pek pek a duh lo pek loh lai ban zo zo tih ang deuh chauh kha a ni ta a ni. Helaia i ka han chhan ve duhna pakhat chu Kanaan ram hi a neitu dik tak Lalpa hnen atanga a thlawna an dawn a ni tih lo hre hmasa phawt ila. A tih hi khat atang khan pe tih te pawh kha awmzia han sawi fiah ka duh a. A awmzia takah chuanin a ram pumpui, khawvel pumpui neitu khan kha Kanaan ram kha Israel fate tan Abrahama hun lai atang khan a lo serh hrang daih tawh, a lo dah hrang daih tawh, chu chuan pe tih kha pe daih tawh, pe fel daih tawh tih kha a kawk ta nih chu. A neitu khan hei hi an rochun tur atan ka dah hrang e a tia dah hran tlat kha chuan a pe tawh. Tichuanin Israel fate khanin an hun tiamah khanin a hun ang zel khan an va luah ta a, Pathian thutiam ang tak khan chu chu an a pek fel an va luah leh tanna kha a ni zawk a lo thlen famkimna kha tih kha kan sawi ve a nih chu. Khalai khan kei sawi duh ve ka nei chu hei mihring te kan hauh zia kan ti dawn e kan nep zia Pathian lakah a ti langin ka hria a chu chu Israel fate nunah hian Joshua hun lai atang tawh khan Pathian khan a pe a a pe fel vek tawh a ni chutih rual chuan a chang khan a pek fel vek tawh lo na an tlan chhe leh duai duai mai ni ha kan hmu anga a hetah kan en thui phei chuan chutah chiah chuan zirlai zir tur kan nei chu mihring te hrim mihring hrim hrim hian ah Kristian zin kawngah hrim hrim te rinna kan zin kawngah te rawngbawlna ah a ni emaw eng pawh ti dawn ila Pathian a innghah tawp bak hi tih theih kan nei lo. Mahse chu Pathian a innghahna chuan ken tel a nei ta a, chu chu Pathian a ken telna chuan pen chhuah kha a ni ta a ni. Mi ina Pathian a ring a nih chuan, a ring a nih kha chuan pen chhuak tur khan huaisenna a nei ta a, va kal ta a ni. Mahse pen chhuah satliah leh Pathian ring avanga pen chhuah kha chu a dang daih ta a ni. Hei, kan thianpa in fiamthu a tih ang deuh a nia, mi thenkhat Pathian thu hriltute chu Pathian thlarauin a hmang pawh hi ni lo, anmahni an inhmang niin ka hria fiamthu a tih hi a awm ve ta. Pathian thawhpuitu ni chiah lo. I ti mai teh ang, tawngkam tlema hriam deuh lek han hmang ta ila, Pathian thawhpuitu ni chiah lo pawh hian thui tak hi chu a pen ve thei a ni. Mahse, a tawp thlen, kan thlenpui theihna kawng awm chhun chu mihringte hian Pathian awmpuina a zar a, eng nge ni, pen, kan va pen chhuah ve a, keimahni theihna ni lo a, Pathianah chauh a ni tih kan hriatthiamna nun chauh kha a pawimawh lai chu ni tih helai atangin zirlai zir chhuak hram ila a thain ka hre khawp mai a. Ka kha eng nge Laia aw pakhat hi kan chhiat lawk teng. Ramtiam lu ramtiam lak tuma hmalakna chu a hlawhtling ngei theih nan Pathian leh Joshua leh Israel mite hi an inlungrual thap a ngai a ni a rawn tih hi. Tah hianin Pathian ina min pek a tum van ka nan pawh hi kan hruaitute ah hian nasa takin nghah dawn a, chutah chuan lungrual taka member te pawn kan thawhpui a, thlarau lam ah i lungrual taka kan thawhpui a, tawngtaina nen Pathian thutiam chu kan ring ngam loh chuanin harsatna kan tawk tawh tawh dawn ni. Chian sawi tak ang khan kan tlan chhe vel thin a, kan chak lo vel thin a, kan hlen chhuah tur ang hi kan hlen chhuak lo fo thin a ni lai pawh hianin. Chuvang chuanin Kohhranah hian inlungrualna hi A va pawimawh em? Kan hruaitute hi kan support that te hi a va ngai em? Kan tawngtai pui te hi a va ngai nasa em? Tih te hi i ngaihtuah tel atan tha khawp mai. Nichina kan sawi tawh ang tho khan engvangin nge kan va chet chhuah ve kher kher hi a ngaih kan tih chuanin kan chet chhuah avanga kan hlawh chhuah tur chu ni hauh lo nain Pathian pek tawh sa kha a nia. Amaherawhchu kan chet chhuah ve ngaihna chuan chu kan duh tak tak leh tak tak loh fiahna tur atan a ni. Kha Kanaan ram kha Pathianin pe tawh eng ang mahse anmahni khan an duh tak tak em? An duh tak tak chuan an va lut anga, an va la anga, an va insem dawn a ni. Chu chu duh tak takna thinlung kan nei leh nei lo hi. Chutiang chi chuan kan thlarau nunah pawh hian chhandamna leh chatuan nunna kan tih te, vawiina Kristian nungchang kan tih zawng zawng te pawh hi kan duh ve tak takna atanga kan va pen chhuahna kha Kan duh zia kha lantir ve na tur kan Pathian kan tih ve tur hi min phut niin a lang a ni. Tha hle mai. Le kai kal leh hlek teh maw? Joshua hnenah khan Pathian kha chak tak leh huai takin awm rawh ti kha vawi hnih ngawt mai kha a tia khalai khanin enge engvai nge chak tak leh huai taka Joshua khan awm a mamawhna chhan khati lai Pathian thusawi Pathian ina kha thu a rawn chhak chhuah fo na chhanah kha enge zir chhuah theih kan neih ti lai kha kan rawn chhawp anga tichuan Insawi ho leh teng khalai kha. Kan sawi hmasa teh ang. Chak tak leh huai tak in awm phawt mai rawh tih hi hei lai bungah ringawt pawhin vawi hnih lai kan hmu a, a chhan chu thil kha a awlsam lo a ni tih kha a hriat phawt mai na. Awlsam te va lak mai theih dawhkana pawisa awm va lak chu va lak ringawt ang kha a ni lo a ni. Chuvang chuan beih ngai sual ngai nia harsatna a awm dawn a ni tih kha a hriat avangin chuvang chuan chak tak leh huai takin a awm rawh tih kha a pawimawh tlat ta a ni chu. Chuvang chuan harsatna a awm dawn, beidawn rum rumna pawh a thleng dawn, chumi avang chuan chak tak leh huai taka awm turan Pathianin Joshua kha a fuih tlat a ni. Chuvang chuanin Keini pawh kan thlarau nun kawngah hian, kan zin kawngah hian harsatna te, suar leh kham te, hling zingah te paltlang ngai a awm a. Chuvang tak chuanin Josua hnena chak tak leh huai takin awm rawh a ti ang chiah khan a ral muang lem lo a ni tih min hriat tir tu niin ka hria. Lai hian ka lo hriat ka hriat chhuah zawk mai ka nei a. Chu chu Sinai tlanga Mosia Pathian nena ni 40 leh zan 40 zet mai an inkawm laia Israel te riah bukah khanin thil tha lo tak mai Sebawng no lim rangka chaka an lo siam a, chibai an lo buknaah khanin Zawlni Ellen G. White-i chuanin khalaia an hruaitu ber mai Arona kha mi nun nem, mi nem chak lo tak mai nia ti a ni. A huaisen tawk lova khatia Mosia awm tawh bawk si lova hruaitu min siam sak rawh, Pathian min siam sak rawh tia i an rawn nawr tak vak vak ah khanin a chak lo em em mai a, a huaisen bawk si lova a hlau khanin a lo siam ta ringawt mai ni. Chutah chuanin kan zirlaina rawn sawi than tirah pawh khanin Mosia anga khawng taka, huaisen taka Israel mipuite lakah pawh khan awm turin a fui a ni. Sual ti tur leh khatianga an hlauhna ta kha i huai taka kan ti tur a ni tia chak taka awm tur khan a fuih bawk a ni. Tin, raldona kawngah pawh khanin engmah hlauh nei lova Mosia Pathianin a awmpui a, thil mak tam tak an ti a, hnehna an chang chho zel ang khanin an raldonaah pawh khanin Hnehna chang zel tur an nih zia hria a, huai taka Pathian rin chhan turin a ti a ni. Tin, pawng paw huai turin a ti bawk lo tih kha kan hriat atan tha a, Pathian awmpuina a huai tur a ni zawk a ni. Maw? Mahni huai sen sen ngawt ni lovin khawi bu tauh thlak dawt ngam tih kha ni lem lo a. A sakei eng nge kut tumin kan bei teng tih ngawt kha ni lo a, mahse Pathian rin chhan a huai taka fing taka i awm tur khan a tihna a ni. A taka huai turin a ti lo. Awle, tlem khalai hi suih kha let lawk ila tha in kan hriat fiah thiam theih dan tur chuanin Kanaan ram kan ti a, lal ram te lal ram lian an awm lo a ni. Lal te tak te te khang Amor kan tih ho te, Hitmi kan tih te, Gibeon te kan tih khang ho kha ram lian em mahnia ro inrel ve khan kulh kulh ah khan an awm a, ram lian tak kha ni hlawm lo a ni. Mahse mak deuh mai chu heng ho hi A bulah khan ram lian pui pui, a bikin heti lai kan zilai bu pawh rawn sawi kha, Aigupta ram, empire lian lutuk, khawvel history ah pawh chiang taka ziak tham a kha an awm a ni. Mahse kha mite khanin khang ho khati lai Kanaan ram awm lal ho kha an hleh hlei thei miah lo mai ni. Ral hrat lutuk ho. Ral hrat ho kha ni ve tlat mai a. Chutah chuanin ih Anni Israel hote lah kha han ngaihtuah ta ila, Aigupta ramah sal an nia, an rawn kal zel a, thlaler an rawn kal a, eng hmanraw tha mah indona hi an nei lo a ni. Hei, keimah ni chanchin kan sawi lawk anga, ka fanu hmingah hian Vanlalmuanpui tih hi a puin a phuah a, phuah chhan a nei a ni. He khawvelah hian awm chung hian Vanlal bak hi thlamuanpui tur in nei tak tak lo, chuvang chuan Vanlalmuanpui ni rawh se, a ti a. Chutiang deuh chiah chuan Israel fate pawh khan Pathian baka thlamuanpui tur an nei lo a ni. Khami ni vang khan mihringte ngaihah chuanin huai tak leh chak an rilru kha an tih khauh ve tlat kha ngai. Pathianin min awmpui dawn a ni tih rilru kha an pawm ve tlat kha ngai ta a ni. Chuvang chuan Pathian hian an khauh zo lo vang, an huai zo lo ang, an thun zuk leh mai ang tih kha a hlau ve a ni heti lai hian ka hmuh dan chuan. Chuvang chuan A hun lai kha ti lai Pastor Rolu khan a rawn sawi tawh a, a khir a ni, a situation ah kha a khir a ni tih kha a rawn sawi tawh a. Chuvang chuanin indona mualah khan engmah hmachhuan tur an nei lo, amaherawh chu mihring tena kan hriatfiah hleih theih loh Pathian awmpuina an chana kha hre tura duh vah khan chak tak leh huai tak awm tur khan a duh niin ka hria. Sawi belh tur a awm em khalai bikah khan. Tawngtam ni khat lek kan sawi lan leh duh chu. Kanaan ram an enthlak lai vel pawh khan enthlatu 12 zinga sawm ten an hmuh dan chu an lakah chuan khau ang lek an ni. Khatiang a nih te chuanin Joshua khanin a pu a ngaihsan em em, a chhuan em em, Mosia awm tawh bawk si lo. A tan khan a zam awm alawm. Chuvang chuan Pathian khanin chak tak leh huai tak awm turin a fuih mawlh mawlh a ngai a ni. Mosia pawh khan a fuih nasa reng a ni, a thih hma pawhin. Chutiang chiah chuanin ih a tan khan a ral muang lo a ni, a hlauhawm em em a ni. Chuvang chuan eh. Khami pal tlang thei tur kha chuan intihchhel a ngai, intihhuai a ngai. Lalpan a awmpui tawhna zawng zawng te kha hre chhuak a, huai taka awm turin a duh a. Chutiang chiah chuan china ka sawi tawh khan kan thlarau nun hi, kan thlarau nunah hian. Kan tibuai lawk khalai khan khalai kha i lut law law ila, Joshua te bak khan vawiin mite indona kan hmachhawn leh huai tak leh chak taka awm kan mamawh zel ai kha rawn lut tel teuh a khalai kha. A tha khawp mai. Hei khalai khan kan sawi lan duh chu Isua Krista khan a zirtirte hnena a sawi chu Chinghne zinga beram awm angin ka tir cheu hi, a ti a. Beram rual kha awm sela chinghne pakhat hi rawn chhuah zalen ve ta sela, a rilṭam hun hunah beram kha a mal te ten a bo dawn tihna a nia, an him miah lo. Mahse, chu aia rapthlak zawk chu chinghne rual zinga beram pakhat awm anga tirh chu himna tur a vang viau a ni. Chutiang ang dinhmunah chuan Pathianin nang leh kei hi he khawvel Setana lalramah hian min tir a ni. Chuvang chuan kan en tur, kan i inngahna tur Pathian chenchilhna chiah, Pathian awmpuina chiah kha kan himna awm chhun a ni. Chumi avang chuan Lalpan a hneh tawh che, sak tawh cheu a, a pe tawh cheu a ni. Hetah nichina kan sawi tawh ang khan pe tawh, pek ni tawh ang khan a sawi a, maw? Pek tawh ang khan a sawi avangin, pek tawh a nih avangin huai taka a In Pathian rinchhan chunga pen chhuak turin a duh a ni tih kha chu chu kan thlarau nunah pawh khan a ni tel a ni tih kha kan sawi lang a ni chu. La he kan bel ve zeuh duh chu tawi tein kan bel duh chu Pathian thutiam awm sa avanga huaisen tur an nih kha kan hriat reng hi a pawimawh a. Vawiin thleng pawh hianin Kristian te hi Pathian thutiam avanga huaisen tur leh ram kan la ram la zel tur kan neihnaah hianin kan dawih aw fo thin a. I ring lo mi te kan missionary na turah te pawh hianin hlau chung leh a kan thusawi te a engtinge bul kan tan ang, engtinge niang tih reng reng a inkhap hianin i kan buai thin a. Chutah chuanin Pathian awmpuina kan rin ngam lo vang hianin keimahni ah hian Pathianin hna a thawk thei lo fo thin ni. Helai pawh hianin Pathian awmpuina avang liau liaua ram la tur te, hnehna va chang tur te an ni a. Awmpui lo selang chuanin hnam pakhat ve mai, vak vai ve tak mai kha an ni dawn ni khalai ramah khanin. Mahse Pathianin enge a tiam tih chuanin khalai ram zawng zawng kha hneh a, ropui taka a lal ram din kha a tum a, chu chu thu tiam a ni a. Vawiinah pawhin chu chu tlem te mah ni ila Pathian thutiam neitute kan ni a, a thutiam rochuntute kan nihna angin helaiah hianin huaisen tak a awm a, kan thurinte mi pawm harsa tak tak te pawh a niang, mahse Pathian sawi a nih miau vangin huaisen taka puang a, min an awi ang, ringtu an awm ang. Min zawmtu an awm dawn tih rin ngamna nena lai hian missionary kan kal chhuah hi a pawimawh em em a ni Kristian te hi. Tha hle mai. Awle, a dangah tlem kai leh ila a tawp lam hi kan hnaih chho lek lek tawh a. Joshua pumkhat chang riat kha kan chhiar anga englai mahin ka dan bu chhunga thuziak te chu chhiar theihnghilh suh. I zawm vek theih nan a chhuna zanin sawi thin ang che. Tichuan kawng engkimah I tluang ngei ang, a thenah chuan i hmui ngei ngei ang, tiin ziak thenkhatah chuan Bible thenah chuan a rawn dah ta a. Khati laiah khan Pathian, Joshua kha a hnenah khan Pathian khanin a dan bu chhunga thuziak te chhiar theihnghilh lo tur te, a chhuna zan a sawi thin tur ten a ti a. Chu chu kawng engkimah i tana thanga i hmui ngil ang tih khan a rawn chhunzawm ta a ni. Chutah chuan Pathian dan chhiara Khami anga nuna zan tina a chhuna zanin sawi thin ang che i zawm theih nan ti ta a, khami kha kha dan kha enge a pawimawhna Pathian a innghat turin tih kha ni bawk si. A heti laiah dan zawm turin a ti bawk si. Chu chu Pathian a innghahna leh a dan zawmna kha a kal kawp thei em? Pathian a innghahna leh dan zawmna kha a kal kawp thei em? Chu bakah chu dan zawmna chuan eng hmui ngilna nge a ken tih lai kha a I sawi nu leh teng u a khalai kha a. Umm. Pathian a innghat kan tih hian enge ni innghahna tur chu? Pathian chu kan hmuh thei loh a nia, kan khawih thei loh a nia. Pathian a kan innghah dan kawng awm chuan a chu a thu a kan dinna hi Pathian a kan innghahna chu a nia. Chuvang chuanin eh Joshua pawh hnena Pathian thu lo thleng pawh kha Pathian a innghat tura a beisei awmzia chu Mosia kal tlanga a lo hrilh tawh leh a lo sawi tawh ho zawng zawng a nunpui kha Pathian innghahna awm chhun chu a nia. A bak danga tawngkam a Pathian innghah tia engmah ti tu chuang si lo awm kha Pathian innghat tih kalphung nen khan a tawngkam pawh kha kha lampang kha a kawk lo ni tih kha a hriat pawh thain ka hria. Pathian a innghat rinna nghat tih te pawh hianin Ka rin phawt chuan tia sawitlawr lampang mai ni lovin nungchanga leh a taka zawmna kha Pathian a innghat tihna chu a ni a. Tin, a dawleh atan chuan hmui ngilna hlawhtlinna kan tih hi eng nge ni hlawhtlinna kan tih kan tih chuanin kan tehna pawh in ang lo vang. Mahse, Pathianin a tum ber chu chi thlan Lalpuithiam hnam thianghlim ni bik tur atana a ko a, a thu anga an zawm a, an nun kha an hlawhtlinna tak tak tur Pathianin an nun atanga a beisei chu ni sia. Chumi ni lo he laia Kanaan rama theirah tui tak tak an ei a, in tha tak an chen kha hlawhtlinna angah an ngaih chuan a dik thei dawn lo a, mahse Pathianin a tum taka chu a nungchang ang, a duh anga nung tur atana khalai hmunah khan inserh hranga awm hrang tura a kohna kha a ni tih kha a langin ka hria. Chuvang chuan hmui ngil hlawhtling kan tia pawh kha Khawvel thil taka hlawhtlinna kha hei hianin a tum ber a ni lem lo a ni tih kha kan sawi lang a ni chu. Pathian a innghat tih hi mi tam tak chuanin engmah ti lova awm tawp angah hian an ngai thin a. Pathian sawi dan anga tih loh hi Pathian a innghat tih sawi nan te pawh hian an hmang fo thin a. Chutah chuanin Pathian a innghat Tih awmzia dik tak hi chu Pathian sawi ang taka hnathawk tihna hi a ni zawk a. Pathianah kan innghah chuan Pathian sawi ang takin a thu kan pawih tur a ni a, chu chu innghat tihna a ni a. Pathian sawi ang baka keimahnia heti hian a tha zawk ang kan tihna hi Pathian a pawm ve tho ang kan tih hi Pathiana innghahna a ni lovin Keimahni innghahna a ni. Keimahni rinna innghahna a ni a. Chuvang chuan lai pawh hianin kan lo hmui ngil thein tur chuanin Pathian sawi ang taka a ruahmanna siamsa ang taka chet chhuah kha a ni. Israel faten ram an lakna turah pawh khanin Pathianin ruahmanna a siam sa vek a, engkim an tih dan tur te pawh kha a sawi sa vek a. Chu chu a sawi ang takin Israel fate kha an va che chhuak ta a, an hlawhtling a, an hmui ngil a. Pathiana an awm reng khan an hmui ngil a ni. A, phen va ei kha ni lo a, nuam an va tawr kha ni lo, in leh lo an sak kha ni lo va, Pathianina a tum tak thu awihna, amah nena inzawmna nena kha rama an va luhna chiah kha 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 an hmui ngilna a ni zawk a ni tih kha kan hriat tan pawh tha khawp in ka hria. Le dan leh khawngaihna kan tih te hi inkalh emaw hi kan ti thin a, thangthar Kristian te kan vanduaina ka tih chu dan hi zawm har em em leh min ti hnawk tu ah hian kan ngai tlat mai a, Lal Davida ve thung kha chu Psalm ah khanin Psalm pakhata Chang hnihna khan a lawm zawng chu Lalpa dan zawm a ni, a ti a. Tin, chu bakah Psalm 117 chang 70 ah khanin, Kei zawng i dan ka lawmna a ni thin, a ti leh ta. Lal Davida kha chuan Pathian dan kha a tan hmui ngilna, lawmna thlentu a ni tih kha a chiang a ni. Ngati nge kan Lalpa dan han tih khan eng emaw thil khirh khan deuh kan zawm theih loh lam ni lovin, dan kan tih hi nihna takah chuan Pathianina Ti tura min duh kan hmui ngilna tur Pathianin a lo zam mai mai kha a ni. Dan reng reng dan zawmna hi mihring tana chhiatna tur pakhat mah a awm lo. Dan zawmna hi hmui ngilna kan lawmna tur leh keimahni tan vek a ni. Keimahni zawka hi kha khalai taka kan hriatthiam loh vang khan hei Setana bumna te pawh niin ka hre nghe nghe a, thangtharah hian dan zawm a tul kher kher lo tih te, a chumi chu kher kher lo tih hi kan han ching em em mai a. Chuvang chuan Pathian dan te kha kan han ngaimawh a, Kan han ngaihmawh ta vel thin a, mahse Pathian dan hi nihna takah chuan mihring thatna tur vek, kan lawmna tur vek, kan hmuingilna tur vek a ni. Tin, dan leh khawngaihna pawh hi a kal dun vek a ni. Dan kan tihna hi a nihna takah chuan Pathian khawngaihna vek zawk kha a ni. Chu chu helaiah takan dan leh khawngaihna kha tawi tein in sawi fiah leh lawk thei em? A inlei chin dan kha tawi tein Pu Hluana sawi sawi fiah hmain leh kam lawk teh ang. sawi duh chu lai hianin thangthar te hian kan tawngkam kan I hriat thiam loh deuh mai Setana bumna rap thlah deuh mai chu Pathian dan zawm tih hi mi tam takin an duh lo khawp mai a, mahse chu mi rual chuanin Pathian thu awih tih erawh chu kan duh vek a ni. Dan zawm tih kha kan duh miah lova, mahse langin Pathian thu awih tih chu kan duh vek a. Mahse, a sawi tum chin ang tho tho a ni. Pathian thu awih ten Pathian dan an zawm thin a. Pathian dan zawmtute kha Pathian thu awihtute an ni tho ang. Mahse langin Setana hian dan hi a huat em avangin Pathian dan zawm tih hi an duh lova, dan hi an hua tlat mai ni. Chulai chuanin he Pathian dan hi zawm loh hi thil harsa zawk a ni a, kan zawm hi malsawmna a ni a, kan zawm lo apiangin keimahni kan chhia a, kan lungngai a, hrehawm kan ti zawk a. Chuvang chuan Pathian dan zawm hi kan hlimna zawk a ni. Umm. Tiang sawi ta ila, dan chu kan himna tur atana Pathianin min pek a ni a. Chu kan himna tur, kan thatna tur, keimahni min veng himtu tur atana Pathianin min pek chu kan zawm duh tlat loh chuan keimahni chungah harsatna a thleng dawn a. Chutiang ang chiah chuan dan leh khawngaihna kan tih hi Isua Krista kan tana nun hlantu, keimahni min siamtu leh kan tana nun hlantu khan a hmangaihna avangin a thute a bula awm ve turin min duh a, chutah chuan a bula kan awm ve theihna tur atan chuan tih tur kan nei a ni. Chu chu a dan zawm te kha a nia. Tum khat chu thingtlang khaw pakhatah hianin nu pakhat a awm a, Aizawl atangin a rawn hawng a, a rawn haw kawngah chuanin a rawn chau awm em em a, truck hnung a rawn chuang a nia. Engati nge i hah em em darkar tam pawhin chuang si lo ka ti a, tah chuan ani chuanin Truck hnung a chuang kha nia, truck kha truck bang kha ti khan a zak kep a, a awn deuh khan lo pawh ngil a tum ve a, lo pawh din a tum ve a, a hah em em mai a. Tichuanin a tuk nileng a mu thak mai a, engati nge motor chuan dan i thiam lo nih chu, motor in a sawi ang khan sawi mai la tikhan awm mai la chu hahdam takin a chhung khan mu deng deng la i hahdam mai tur a nia ka ti a. Chutiang deuh chuanin Pathian dan zawm leh Pathian khawngaihna tih pawh hi min hmangaihtu leh min tlantu chuanin ka thatna tur hlirin min tihsak dawn a, chumi anga kan tih ve mai chu kan tih tur a nia. Hla siamtu chuan Isua rin hi a va nuam em, a sawi ang zel a awm mai hi. Keimahni duhdan lo reh ve ṭalh kan tum hianin keimahni hi kan hah ṭhin a. Kan duh anga Pathian thik ruahmanna te lo herh kawi ve kan tum hian entir nan tehkhin nan chawlhni ser rawh a tih chuan chawlhni a khan lo awm ve mai ila hahdam em em a. Tualthat suh tih te pawh hi a nihna takah chuanin tualthat loh khan inah khan awm mai ila a hahdam em em sia. Thah va tum ve hram kha chu a hahthlak zawk a. Chutiangin ui re suh tih te pawh chutiang zelin Kha kha Pathian thu hianin a tum a hi Satan hian fing kherek takin kan hriat thiam loh theih dan ah a kawi thei ang berin a rawn herh herh chho vel a, chuvang chuan min tihbuai thin a, ka hei hi a pawimawh viau ang ka hria, hmangaihna dan a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Awle, zirlai a pawimawh thupui pawimawh chu kan khuh deuh thuak tawh a. Chutih rual chuanin pakhat hi han cover leh lawk ila duh ka nei ni. Chu chu Joshua kha engvanga hruaitu ni tura thlan nge a ni tih leh enge hruaitu ni tura a tlinna kha a quality a kha maw? Khalaia kha a vawikhat chiah sawi ho leh ila thain ka ring. Khalai kha a tih lamah khan ka duh angin kan lut thuk lo deuh a, kan lut thui lo deuh i ti teh ang. Chuvang chuanin i sawi leh dan dan ila, Joshua nuna entawn tlak, a leadership a entawn tlak te, Pathian ina a thlan chhan te leh keini vawinia pawh hruaitu ni tur a bikin kohhran hruaitu ten zirlai zir tur kan neih laia kha i sawi ho lawk teh ang u. Ni e, Joshua kha hruaitu nih tling a nina pak point hnih, point thum vel han sawi ta ila, pakhatnaah chuan Zuitu rinawm a nia. Hruaitu rinawm, hruaitu tha ni tur chuan zuitu rinawm ni hmasa ka ngai. Joshua khanin Mosia kha rinawm takin a zui a ni. Kawng engkimah, engti kawngah pawh khan a thlawp zar zar mai a ni. Chuvang chuan kha kha hruaitu nih tling a nihna a nia. A dawt leh atanah chuan a tam lam lam hawiin a thle ve miah lo Joshua kha. Ka sawi leh sawi hnu, Kanaan ram an zu en thla a, an rawn hawng a, an thiante mi sawmte khan chuanin e tiin Pathian ropuina kha an hmu hlei thei lo a, mahse Joshua ever thung erawh chuanin a thiante khan an thlawp dawn nge dawn lo a ngaihtuah lo a, Pathian ropuina lo lanna tur a ni tih kha Pathian kha a ring nghet tlat mai a ni. Chu chu a point pahnihna lo ni leh ta se. A tawp ber atanah chuanin a pathumna atanah chuan tian sawi leh tel a, Joshua rinawmna leh Pathian inhruaitu tlinga a ruatna chu he englai pawha Pathian a innghat mi a nihna kha a ni maw? Pathian a innghat mi, ama chhungkua te ai mah pawha Pathian mite tana a nun a hlan zel duh a kha a rinawmna a ni tih kha. Tin, chinah khan ka sawi tawh a, Pathian mi Zo Mosia kha tlang a lawn chhung zawng mai pawh khan a duh chuan a nupui fanaute bulah maw camp ah khan a awm ve thei reng a. Zo Mosia hnenah a han thleng pha bawk si lo va, Mosia hnen thleng pha chuang si lo khan eng nge ni thu haw lam kal lam tih a ngai chang turin khalai khan ram palai lengah tlang pang laih laklawh lai khan i ti mai tiang a ram mu ve tlauh tlauh mai a ni. Chumi awmzia chu a inpekna kha hnam leh Pathian mite a hmangaihna kha a ril hlein ka hria, kha hmangaihna kha a tlinna awm chhun chu niin ka hria. Point khat kan bel ve lawk anga lai khanin hruaitu atana thlan chhan nia ka lo bel ve tur chu mi beidawng lo hmalam hun eng taka thlir Pathian rinchhana hmalam hun eng taka thlir mi hi a pawimawhin ka hria a. Kum 40 zet mai khatenga thla lera an han vak vai lut mai tawh tur mahse Pathian ina a hrim avanga han vak kual han vak kual mai kha chu rilru te pawh a chau raih raih duh viau ang. Mahse zo Joshua erawh kha chu mi rilru tho thang tha an dawng nge hmalam thlira phur mi a ni tlat mai ni. Khalai khanin Pathian thil tih turah khan a phur a, a ring ngam a, a hmalam hun kha I eng takin a thlir tlat zel a, kha kha hruaitu tan hianin a pawimawh em em mai ni. Beidawng ve ngai lo, phur tum ruh mi a nihna lai kha hruaitu ni tlak niin ka hria a ni. Le kan belh ve lawk anga khami bik laiah khanin Joshua nunah khan kha thu point pawimawh deuh deuh an rawn sawi tawh e kei an rawn sawi tel chiah loh lai mi pawimawh ti ve deuh ka nei chu kha Joshua kha Samuel Joshua kha kan en chuanin indona hmuna Israel fate kaihruaitu tur kha a ni ta a ni. Chutah chuan indona atana thla Israel fate kaihruaitu tur a nih avang khan Pathian khan quality pawimawh deuh deuh mai amahah khan hmuh a nei a. Tin, khami atana Pathian khan buatsaihna a nei bawkin ka hria. Chu chu enge kan tih chuan pakhatnaah chuan in rawn sawi tak hrang hrang bakah khanin Thlarau Thianghlim a khat mi ni tih kha a ni. Pathian Thlarau awmpuina nun neitu kha a ni ta a ni. Chu chu thlar vawinia pawh hian Kohhranah hian hruaitu nihna kawngah hian finna te, remhriatna te a pawimawh tluk zet hian thlarau lama midangte kaihruai thei mi nihna kha a pawimawhin ka hria. Chu chu anniah kha chuan tisa lam indona an bei a, keiniah chuan thlarau lam indona a intawh ta a. Chuvang chuan thlarau lam indona atana Kohhrante hruaitu tur atana Tha tur ang kha hruaitu tan nakin zelah pawh hian tha ni keiin ka lo hmuh ve dan chu a lo ni ta a ni. Tin, a dang leh ah chuanin a pawimawh ka ti em em mai bawk a chu number bung 11 kan han en chuan upa 70 a thlan chhuah te zingah khanin i Joshua hi tel ve a ni. Kha mite quality kan en chuan thlarauva khat finna a thuam leh hrilhawkna thla eng nge ni hrilhlawk theihna chumi awmzia chu Pathianin a biak pawp Mi an ni tihna a ni ta a ni. Chuvang chuan Pathian thlarau pawna a thlen zen zen loh mihring nih a a hruaitu nihna beisei ve ringawt hi chu Pathian pawi kan sawi ve a hlauhawm zawkin ka hria. Tin, Joshua pawh khan a beisei vang ni lo khan nachina Pastor Hlu rawn sawi ka duh deuh mai chu a nihna takah chuan Mosia an venpui lai khan a chanvo kha pawimawh hran lo a ni. A kar lakah khan lo awm ve mai mai a ni. Mi appreciation a hlawh miah lo ang a nihna takah chuan mipuite attention kha Mosia bak khan a awm dawn lo reng reng. Mahse amah khan attention kha awm dawn lo mahse a tih tur chin kha chu tha takin a ti tho. Tunlai tak chu ni ta a chang chuan kan dinhmun te emaw kan awmna hmun te a langsar lo lai a Lalpan min dah pawh a thahnem ngai taka thawk te zel tho hi Lalpan a lo ko chhuakin ka hria tih te pawh kha heti lai mo eng nge ni Joshua mizia atang te khan a zir theiin ka hria. Chuvang chuan Kohhranah Pathian ah Kohhranah ngat chuan pawimawh chu thlarau a khat mi Pathian a innghat Mi nihna quality tluka pawimawh hi awm lo in ka hria. Kha kha Joshua khan a nei tlatin ka hria. Chu chu Pathian pawna a hmuh tlinna kha niin ka hria nih chu tiin ka rawn belh ve a nih chu. Hei Tawp kan hnaih chho dawn tawh a, eng emaw han belh duh point pawimawh in la neih ka ring a, ih chu chu han belh ve teh u, point pawimawh hrang hrang Zosua chungchang a ni emaw, kan zirlai chhung hrim hrim ah a ni emaw, a tawpna kha rem lutuk lo khan in duh chen ka han la teh u. Tawngkam khat lek Zosua nun atanga han sawi lan ka duh chu. Israel fate kha chen Kanaan ram pana an zin kawngah khan Joshua khanin vawi te khat mah hruaitu nihna kha a fight miah lo niin a lang a ni maw? Chuvang chuanin hruaitu nih tuma fight ho te kha chu thlalera khan an tluhlum vek a ni. Chung zingah te chuan tam tak sawi tur an awm anga chung zinga pakhat chu Miriami te pawh an tluhlum a ni maw? Hruaitu nih lo beih ve vakna hi Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina kan chan loh phah thei a ni tih kha a lang hlein ka hria. Mahse, chutih rual chuanin Joshua leh Caleb-a hruaitu nih chuh ve ngai lo ate khan hruaitu nihna tak tak chu an lo chang daih kha lo ni a. Chuvang chuanin kan nihna kohhrana kan chanvo leh kan tihte pawh hi lo fight ve chi pawhin lo, lo beih ve vak chi pawhin lo, Pathianin a tul a tih hunah min pe mai ang. Chuvang chuanin kha kha a pawimawh viauin ka hria tih kha kan sawi lang a nih chu. Tlai tawite kan belh ve duh chu Pathian ina lawmman a pek a thutiam an bawhzui zel tura ram a pek kha a van zau hi u ka tia Euphrates lui thleng rak mai khan a va pe a hetah ni silangin tuifinriat kam zawng zawng te nen khanin a a pe ta vek mai kha An luah sen loh ram kha a pe a, kha kha Pathian awmpuina an dawn lai kha chuanin ih an luah a, tikhan ram ruak zau tak tak te kha thing lak nan te, ramsa kah nan te, sa pel nan te khatiang khanin ih nge ni ram ngo khan hmang tangkai a, mahse langin Pathian awmpuina an neih loh kha chuanin Tuna ram te chu a zim te a ni tawh a ni. Zim tak a ni, zim tak. Chutah pawh a kam vel zawng zawngah tibuai tu an nei a. Chu chu Pathian awmpuina mimal tin te hian kan neih loh chuanin chhungkaw tin te hian kan ram a va zim dawn em tih kha min ngaihtuah chhuah tir a ni. Tha hle mai ka la ti. Ale, an sawi chuan sawi tur chu la tam dawn a, sawi zawh tik emaw inkham tik kan nei dawn lo a, amaherawhchu tawp lam hi Kan thlen ngai dawn che hei zirlai kan chah duh cheu chu he zirlai ah kan zirlai lo entu zawng zawng te uluk takin zirlai lo zir ula ah lo chhiar chhuak ve hrim hrim ila vawi tam chhiar chhuak ila tin a bible chang rawn pek aih chhiar chhuak vek bawk ila hriatthiam loh tur hi awm loin ka hria tih tak zetin zir ila kar leh lamah hian beisei loh khawngaihna chang tih kha kan zir dawn a tichuan keini pathum bawk hi kan rawn lang leh dawn a kar leh lamah pawh ngun deuhin in lo zir ang a. Tun kara chawlhni zirlai zirtu zawng zawng te leh chawlhnia zirlai zirtirtu tur zawng zawng te, a zir zawng zawng te Pathianin malsawm vek cheu rawh se tih kha intana kan tawngtaina a ni. Tichuan, kan tawp nan hei Sabbath School-a kan hotu pa Pastor Rohlua Fana hi tawngtai turin kan sawm ang a, tichuan kan zirlai zirte kan ti tawp dawn nia. Ka tawngtai ang. Lalpa kan Pathian, kan Pa duh tak van a mi. Zirlai zirhona hun remchang min siam sak a, kan lawm mai hnenah lawmthu kan hrilh che a. Khang kan sawi chhuah tak te kha kan thinlungah theuh min nem kai sak la, hriatthiamna min neih tirin kan nun chhuahpui theih nan, rinna hmatlirna tak tak kan lo man thiam theih nan leh ngaithlatu lo thlir ve tute zawng zawng pawhin pen khat tala nangmah hnaih nan kan lo hman theuh theih nan i khawngaihna ka rawn dil bawk e. Kan ti dik lo kan buatchhiatna te min ngaidam la, Isua hming kan dil e. Amen.